DDK kut hnathawktute pual thlirtu zawng zawng te chibai vek ule. Tun tum kan programme ah chuan Mualpheng khua kut hnathawktute nen hun kan rawn hmang dawn a. Zau hrang hrangah te kalin biang biakna te kan rawn nei dawn a. Thlirtute kan programme te a tir atanga tawp thleng a min lo thlir sak turin kan sawm a che u. Awle tunah hian ka bulah hian pi Zemawi a awm a tunah hian a hmarcha pui hmunah kan awm mek a hei huan zau tak a lo nei a hmarcha pui hmun ah a hmarcha pui te hi an tha em em bawk a i hmarcha pui hmun hi engtia zau nge? Ṭin khat hmun tawk tawk chu ni ve ang. Umm ani leh i huan hrim hrim hi engtia zau nge? Ṭin a hmun vel nia huan ram hi chu maw? Umm ani leh maw i hmarcha pui thar atang hian engzat vel nge kum khat a in lak luh thin? Umm a in ang lova kan lak luh hi maw ih kum inah hi chuanin kum in hi sawi ta bik ila kum inah chuan ih Quintal 20 ang dawn thawi chu ni ve tawh ang. Umm ani chuan vawi engzah nge aw vawi engzah nge in lawh tawh? E kan kar khatah hian vawi hnih te kan lo maw a chhiar theih loh. In ngah ve hle a ni maw tawh chu. Ani leh maw ih lei tha te in hmang ve thin em? Aw a hei ih ar ek tih vel te lei tha te chu kan hmang ve a maw bawng ek te pawh hei eng eng maw kan hmang ve a. A ni leh maw a chi hi engtin nge in tih? A chi chu keimahni thar hi tia hian a chi kan la leh zel a. In kui tihna a mi? Aw a chi chu kan kui a polypot ah te sarang ang ha kan kui a. Chuan kan phun lut leh ta. A ni leh maw? In phun atanga ih eng hunah nge in lawh thin? Hei a lawh theih hmasa ber. Kan phun khan thla engzat vel nge? Thla hnih thla thum velah chuan lawh thei ang. E e e nih chu. Ih a ni leh in hmarcha pui thar hi ah engtik thleng nge in seng thin? Kum khatah hian eng thla thleng nge? Kum tawp thleng December thla thleng te pawh hi a rah maw? A rah rei ve hle ni maw? Aw rah rei e. A nih leh ih khatia a rah inseng zawh khan engtin nge in enkawl chhunzawm leh? A rah zawh chuan ih kan enkawl leh duh chuan ti hian kan thliak vek a, chuan kan thlo fai leh a, nakumah hian a lo nakumah a lo chawr tha leh a maw? Ramthar zuan kher loin a thar zuan kher lo pawn ih a enkawl thei chu kan thliak a kan thlo fai a lei ih lei te kan rih vur a tiang khan a lo tha leh thei a ni. A ni leh hei hi nangmahni huan tihna mi nge ram ṭhiah a in neih ve? Aw keimahni huan nia hei chu. Mahni huan a nei in tam deuh tihna mi ram ṭhiah hian nei an awm ve tho em? Aaa awm vak lo ram ṭhiah chuan sawhthing hmun sawhthing te an ching maw? A nih chuan kum tin a thar kha a enkawl chhunzawm zel theih tihna a ni maw? Umm enkawl chhunzawm zel thei a ti hian kan ching a kan kan enkawl duh loh tawh loh hunah chuan ram dang kan vat leh a mahni huan ram chuan kan ching thar leh zel. A rei deuh khan a ni leh hmarcha pui te hi a rah te hi a tet phah ve em? Kum entir nan kum hnih thum velin han ti tawh ta khami a lo rei deuh khan. Tet phah e ve a na a kung te hi lo upa ve tawh a maw? Daih loh chin hi lo nei ve tawh a. A nih leh hlawhfa te in la thin em heng a hmun vel tifai tur hian? Aw la ve e, han lak chang chu kan nei ve a, hei a lawh ni te phei chuan kan la ziah maw? Kan nufa thum hian kan thawk a, ih. Rah lawh te a thlawh te pawh an lak ve zauh zauh hi chu ngai. Thlawh ngun a ngai viau lo maw? A ngai ve ang reng. Thlawh pah hian ti hian kan rih vur zel a maw? Rih vur thar hian lei thar hi a lo ngeih ve a, hmarcha hian thlai reh reh hian a ngeih a maw? In kap lem lo anga tiraw damdawi vel hmang chuan. E kap lo ve a rah hnu chuan kan kap lo a, a tet lai te tak te te a rawn nih chhoh lai kha chuan ka a ngai a, kan kap a. A nih le engin nge in kah thin chutah chuan? Ih vitamin te hi an mamawh a maw? Vitamin te kan kap. A nih le nangni hi hei tui lakna a harsa em? Harsa lo ve. Tuiin pe ngun em? Pe ngun e nitin tlai tin kan pe a maw? Ih tha lai ching kan nia. Ih tha lai chuan ni te lo sakhua te lo ro va. Ih tui hi tlai tin kan pe awmni pawn Kan va kal tho a, tui pe in kal kal ngai reng tho a kan per ziah a. Tui an mamawh hnem ve hrim hrim mamawh hnem e. A ni le i drip irrigation a ni si lo a engtin nge tui in pek hei a zau ropui sia in hmarcha pui hmun hi a kung a tam bawk sia. Aw hei tui tui zem hi kan chhawp thluah a maw tihian i Tui pekna pangpar tui pekna kan tih angah hian tian kan thal a chuan bitinah hian tian kan nei zel ta a a ram rem lo lai chuan sprinkler ten ih tian kan phuh tir ta maw a ram rem lai chuan tihian mahni in kan pe ngat ngat mai a hau tak dawn ni maw a hau tak reuh lutuk a hahthlak viau dawn ni chu nia awmni pawn kal zel a ngai tui pe in maw. A ni le, hei in thlai te hi ei chhe tu leh rannung tih vel an tam ve em, an awm ve em? Ah kumin chuan an awm lo khawp mai, nikum khan engati nge maw an thi vek a maw? An vaiin? Aw. A ni insem hman Kumin chu kan van e hei kan an la thi lo a, an la hrisel tha e. Nikum a inseng hman hrim hrim em? A tlem te chu kan seng hman a maw? A ni le chung ih a chhia chu Department lamin an rawn hriatpui cheu in an rawn enpui cheu em? Hriatpui lo ve, an rawn enpui lo. Chuan nangmahni in ti hian in tan thar leh tawp a? Aw tan thar leh tawp mai. Hetiang anga thlai hmun tha nei tur hian engtiang in nge in thawh rim zingah dar engzat velah te nge in thawh chhuah a, tlaiah engtin nge in haw nge, in riah chilh nge thin a? Kan langa kan riah chilh lem lo va, ih Zing chawikham hma lam te hian kan kal a chuan tlaiah kan haw leh a. A nih leh ih heng in thar ho hi nangmahni in zuar chhuak leh tihna a mi? Zuar chhuak lo ve ih sumdawng ho hian kan khuaah hian an rawn la a. E khar chhawng ho. Khar chhawng ho chu chu kan pe ve mai kan khuaah hian maw. A nih leh a ret te hi a tlangpui sawi a sawi thei ang em le? Entir nan hei za sawmriat atanga zahnih bawr vel tih ang reng te kha maw kuminah bikah. Kuminah chuan aw za atanga zahnih bawr vel chu ni tlangpui a nih hi kuminah chuan. In thar ve teuh dawn ni maw tiraw a nih chuan hei thar ve a zau bawk sia a rah tha hlawm sia. Engzat in nge vawiinah hian an rawn lak dawn? Za sawmriat in an rawn la dawn. Za sawmriat a nih chuan chu chu in lungawi pui em? A lungawi ve mai e. A a rawn an lak to lutuk chuan hralhna lehlam hi a to hi a ngai sia. Hei tak hi mipui hian an lei to lutuk ang tih te hi hlauhawm ve tho kan tia. A nih leh hmarcha hi chin chhunzawm zel tlak in i hria em hmarcha pui hi? E Chhunzawm zel tlak ah chuan ka ngai keimah chuan. Association fel tak in ding tih kan lo hria a, fel fai takin maw? Chuanin engtin nge association ho nen chuan engtin nge kut hnathawk tute te hi nen hian engtin nge in thawh ho? Aw mipui te hi association member kan ni vek a maw? Chuan association ho hian ih a hralhna ret leh sumdawng hi an in be pawp a chuan ret te pawh an siam vek a chumi hnuaiah chuan kan pe. A nih leh ih heta hetah hian motor in an rawn la ve mai thin tihna nge? La lo ve. Nangmahni in in phur chho a? Aw kan phur khawm a khaw chhungah khian bazar ah kan chhung khawm. Aw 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 chuan chumi chu association ho in ih a man a ret vel an lo insawi fel a tihna a ni? Aw ret chu sawi fel sa vek a nia zanah te an tender nghal vek a maw? Chu association leh sumdawng te inbiak pawhna khan tihian ret kha siam sa vek ah khan bazar ah kan chhung khawm a kan pe. Awle awle. Tunah hian ka bulah hian Mualpheng khuaa Thlainei Association Chairman Pu Zodin Thara a awm a. Pu Zodina hi thu tlem kan zawt veng a. Pu Zo, i enge hei in in association din chhan hi min hrilh thei angem? Umm, hrilh thei e. Kan association din chhan hi Tun hma deuh kha chuanin eh hmun hran atang hian thlai hi an rawn la thin a, mi hran hran hian inah te in dil kualin eh tiang khan an rawn ti thin a, eh hral dan hi a inang lo zung mai a ni, a thenin to deuhin an hral a, a thenin tlawm deuhin an hral a, tin hralna hre mumal lo te pawh hi awm theih a ni a, chumi ni vang chuan eh kan khawtlang hruaitu ten a tha ber nia an hriat angin. Thlai nei Association an din ta a. Tichuan Thlai nei Association hian ti hian tender kan kalpui a, rual khai takin khawtlang ina a inrual khai thei ang ber kan hralhna thei kan hralh theihna tur kawng hi kan ngaihtuah a ni. A nih leh engtin nge member hi in lak in in lak? Member hi eh ti hian in tinah kan inzawt chhuak a, member ni duh leh ni duh lo hi eh tichuan a committee member te kan kal kan leng kual a kan inzawt chhuak. A ni leh ih member tan lo member tan chauh a mi heng hi tih thlai hi rawn rawn in hralh sak mem nangmahni association member te chauhin a mi rawn dah lut thei. Umm helai hi ni e tunah hian kalpui kan tum tan chho mek a member hi inlak kan inlak na la rei lutuk lova a hma kha chuan thal thlai angin kan kalpui a ih chuan tunah hian association angin kan kalpui ta a association kan kalpui na hi a la rei lova. Chumi a nih avang chuan eh chance kan inpe deuh hret a ni. Marawh chu kar leh thaw tan kan tender atang hi chuan i member ni duh lo na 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 kha chuan helai hmunah an rawn hralh thei dawn lo va. Tin eh a la tu te hnena a ruk a lo pek chhuah emaw lo hralh emaw pawh kha kan phal dawn lo. A nih leh engtin nge tender chungchang hi engtin nge intih? Tender chungchang hi Nilai zan inkhawm banah leh Chawlhni zan inkhawm banah te a chang chuan Chawlhni tlai hun awl kan nei chuan tlaiah te pawh han tender kan nei a, tichuan hmun hran hran atang hian a la tu te an awm a, chung a la tu te chuanin kan han phone kual a, kan dinna entir nan vawiin hian a ret hi 180 a lo ni ta a, nizanah 160 in kan ding a, ta tang chuan a la tu hrang hrang ho khan an rawn in nge an rawn in lan chho ta a ni. A nih leh he saw laiah sawnin ih thlai dang kan hmu ve teuh an lo chep ve teuh a, sawng saw nangmah ni tho tihna a mi? E saw lai awmi saw maw? Aw Kohhran choka kawt a ni a saw saw Mualpheng Kohhran Presbyterian Kohhran hian Social Front a din a, chumi Social Front Committee chuan ruahmanna siamin Synod Hospital ah khuanin Rescue Home a ei leh in tanpuina a ni ang chu. Chutiang tur atan chuanin Kohhranah puangin mahni thlai neih remchan ang ang thawhkhawm ila tiin an thawhkhawm a nih saw. Tichuanin an kalpui anga aw an zu pe dawn a ni. Inti tha hle mai tiraw chu. A nih leh hei tender chhangtute hi Khawi mi te nge ni thin? Aizawl khaw chhung vek an ni em? Aaa ni chiah lo ve, hmun hran hran an ni a, eh a then chu Aizawl atang te an ni a, a then chu hei kan khaw thenawm lawk te pawh an ni a, a then chu Mualpheng khua hemi kan khaw chhung ami te pawh an awm a, a then chu hetah Serchhip Lunglei lam te pawh an rawn awm bawk. A inzar pharh nasa ve in hmun hran hran atang. Thar chu aw Mizoram in kan ei nasa hle a ni maw tiraw? Nia a darh khawp mai. A nih leh tunah hian rate hi engzat nge engzat in nge in hralh dawn? Tunah hianin Hmarcha pui bik. Hmarcha pui hi 180 a ni a, samtawk hi 50 a ni a, heng a te sep ho neuh neuh hi chu a sawi vek lem lo mai ang aw. E thlai dang ho pawh hi in ti ral tho tihna min ang mahni. Aw kan kan ti vek. Aw. Tomato bik hi kan kalpui lo a ni mai a. Mahni member atanga thlai nei te ho tho kha tihna. Aw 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 ni e. Awle. A nih leh thlai phurh chhuahna kawngah hianin harsatna in nei em kawngah hei tun angah phei chuan hei ruah tui a tla duh em em a ih thlai a tam thei si a ram hnuai a lo ni bawk nen kawngah buaina in tawk nasa viau thin lo maw? A ni e. Ih kan kawng hi ring road pangngai ih hi ni mai a eh eng nge ni metal metal road kan tih ang kha a ni lo va flooring pawh a ni lo va ih tlang kawng laih pick up leng kan tih ang kha laih kha a ni deuh mai a tun ang fur khuaah chuanin ah a diak. Nal ve thei khawp mai motor te pawh hi han nam deuh laih laih chang te pawh kan nei ve thin a chung chu kan harsatna deuh a ni a tin chutih rual chuanin kan leipui kan ram nei ho vah hian motor hi a thleng vek thei lo deuh va ih a then chu chhip a eng emaw chuan han inphur chhuah ngai te a awm bawk a helaiah hianin theiin kan sawrkar lam te hian Hria sela chu ah ring road te hi a tam thei ang ber hi min rawn tihsak thei se chu kan duh khawp mai. Ni e tiraw. A nih leh nangmahni in association a mi hei me eng hruaitu ho hianin tihian an thlai thar ho hi in zula tina mi a hmunah. Ni lo ve, helai hei thlai bazar tuna kan awmna hi thlai bazar a ni ta a, helai hmunah hian a dawhtute Tender chhangtute khanin ih enge a buaipui turin mualpheng mite an rawn tir a, tichuan anmahni tlai an lo kal tho va, tichuan helai hian lo buaipui mawlh mawlh ta hei kan hmuh ang deuh hianin ih tichuanin eh umm helai hianin tihianin Ih kan an rawn phur khawm a helaiah hian kan lo buk. E nangmahni hetah hian in lo buaipui a. Keimahni tak chuan kan buaipui lo. E buaipui tur. A la tu te kha buaipui tu an rawn siam a. Awle. Hlawhfah te an chhawr ve maw? Um um um. A nih leh ih association leh department te in thawk ho na te hi eng nge a tha em? In thawk ho thin em? Ah kan thawk ho na hi a tha e kan thawk ho tha khawp mai han tih tur hi chu kan nih viau hran lovin kan hria a. Amaherawh chu chutih rual chuan harsatna kan nei leh kan mamawh ang te hi chu kan va thlen ve a, engemaw chang hi chuan min rawn tlawh chang te chu an nei bawk a, eh tiang chuan kan mamawh hei damdawi te emaw a chi ang chi te hei thlai chi hrang hrang ang engemaw te te ang hi maw hetiang chi hi han pek min rawn pek chhuah chang hi chu an nei. Aw a ni leh vawiina hmarcha pui bikah ih engzat vel nge ah in hmuh chhuah theih a in inrin? Vawiin hi tlem chuan a tam ve leh hret an han beisei deuh va, quintal 15 atanga quintal 20 inkar bawr vel hi chu hmarcha pui bik hi a ni thei awm ang aw te kan han ti deuh a ni. A nih chuan ah zawhna bikah kha chuan kha kha han ni mai se ih nangmahna ah sawi ngai tih te leh I sawi duh te han sawi la tiraw? Aw le. Nia hei vawiinah DDK lam atangin ih helai kan thlai te cover turin in lo kal a, leipuiah te lam hla tak takah kan va kal kual a, in hah khawp mai a, vawiin nia helai hmunah keini thingtlang mite kan hnathawh hah zia leh ah kan dinhmun hre chiang tura helai min rawn pan hi inchungah kan lawm tak zet zet a, ah. Hei a hmingin eitur te kan lo buai sa sak ve chauh a, a tlai lamah puar deuh a min eitur pui tur pawhin ka han sawm chauh a ni e. Awle, awle kan lawm lutuk e. Aw ale. Pu min lo hrethiam lawk. I vawiinah hian eng thlai nge i rawn i rawn ken luh ve? Hei hmarchapui ke 19 ka rawn hawn. E i va keng hnem ve. Min lo hrethiam lawk i hming min lo hrilh. Sangtea ni mai. E u Sangtea. I a nih leh eng zau atangin nge i rawn ken ve? Rawkawn lampang a nia. Hmarchapui tho tihna mi? Aw. I ngah em? A khat leh tlem ang vel chu ni tun karah bik chuan maw? I va ngah ve aw. A nih leh. Pan tan. A nih leh a ret hi i lungawi em? Umm a zia ve leh tan khawp mai. A leh a lawmawm lutuk an lawm lutuk aw. Min lo hrethiam lawk pi hming min lo hrilh. Amte i. Ah pi Amte i aw. A nih leh vawiinah hianin khawi zau atangin nge thlai rawn ken? Sawtah Aikawn atangin. Aikawn atangin aw. A nih leh eng nge hmarchapui nge thlai dang? Hmarchapui. Hmarchapui vek? Aw. I ngah em? Ngah vak lo vawiin chuan a rah hi a chawl deuh a maw a par leh tan a a no bawk si. Engtia zau nge i lo? A zau lo keini chu maw aw sangkhat vel chauh a ni. Kung sangkhat vel. Aw kan phun tam lo a maw. Vawi chu lo rah tlem A hrisel em? Aw hrisel e. A van lawmawm. A nih le vawiinah hian engzat in nge in hralh dawn? Za sawmriat in. Za sawmriat in. Chu i lungawi em? Aw lungawi e. E awle awle kan lawm e aw. Awle ka pi hming min lo hrilh. Pi Lalnunsangi. A nih leh engei tih vawiinah hian hei lehkhabu nen pen nen hi inchhawp rup mai a. E hei aw bazar nu khar chhawng ho te kan lo kan lo lak khawm sak a nih hi. A a bag vel in lo chhinchhiah sak tihna a mi a KG te. Aw. Hei nia in vek ti tha ve. Nia a neitu te hming nen ti hian kan lo chhinchhiah an thlai KG zat nen maw. Tun tum nge kar hmasa kha tam? Kar hmasa tam zawk ang. Ani chuan a rate hi kar hmasa aiin tun kar hi a to deuh em? Umm a to chuang lo hmarcha pui hrim hrim chu kar hmasa nen a inang a mahse sam tawk erawh chu tla ve. Aw ani leh hmarcha pui bikah kg engzat nge tun karah tun tuna vawiina an lak turah hian kg engzat nge in hmuh theih? E ka van la hrethiam lo ve a lo kan la buk zo bawk si lo a saw sawng zawng zawng te saw la buk lo a ni ta maw ani chuan ka hrelo quintal 20 bawr chu awm ang 20 chuang chu awm ang a samtawk hi a ni e samtawk hi a vaiin quintal 10 chu tling tawh maithei kan buk tawh hi maw awle kan lawm lutuk aw keini pawh le. Awle, khati zawng kha vawiina kan program rawn neih theih te chu a ni a, thlirtu zawng zawng te inzavai chungah lawmthu kan sawi e.